chỉ bay vek ule ole voin ni pathian thu ngai tu hovila tia karon than chho chu pathian Inpuanna Famkim Bible ti ani chu pathian thu te chera kan soi ma in angai thak dan te khongai mi lo thiam saka tu te morong bona ya momi tu te ma vateina vatei le va khak na lampang ni lovin pathian thu dik pathian thu jik tuak ni aka hriat le pathian Inpuanna ni aka hriat dan te ron soi do ani a khongai takin ngai thak lam mi lo thiam sak tur khan ka ngen cheu ani pathian thu thiang lim chiri ngai thang hebrai mi tin hena le khathon bungli chang som pahni pathian thu hi anunga thila ti theya kan dai shem ton eng ang ai po ina hriama nunna le tharau ru to le thing phel sang khophia lina chhun theya thin luwa ngai to le tumte a hrengal thei ani hei hi pathian thu ani ole hei tun lai kan rama hian pathian mi hman te pathian tana mi in petak tak mi thiam zok le mi fel zok tam tak an oma chumi te kaltanga pathian Inpuanna te pathian in hret tirna te pathian thu thatin reng te hret tira kan om hi kan ram hi kan van nei zia te pok kan chhut mun anga in ka hria ani chumi ani ruadero chuang tun tuma kan soi tum tak ke hi chu pathian thu hi pathian Inpuanna keimani thok thin keimani ron lang thin tam tak midang ten hena kan puan chhon le kan soi chhon le te hi tam tak hi pathian thu milani em kan Bible milani em ti te hi kan ngai tu atuning ka hria zol thu phuan te mo engemo khak kan va hnol kan va pai tha ani lova pathian Inpuanna Famkim Bible ina asoi bak pe lama thil theng tur tam tak lo mulok te lo soi lok te lo hril lok te tam tak kan om thina he kan ram chunga ngai po hian kan ti te ang tun holo ula thim thua ni chung changa po hril lok nei atam khop mai thim thua ni lo theng tur hlaute thim thua ni le engemaw wang Aadhaar card hlaute o khatiang khan ration card hlaute khatiang khan chung kan thil puan le kan thil hril le kan thil soya wanga mi tam takte tharau lam nun mai po ni lo ti salam nun thlenga re thei harsa le shoma kan siam te hi ngai to ila heng hi pathian Inpuanna tak tak an yangem pathian hen hlau na tharau in pelowa fa ni na tharau in pezoka chumi ni laya pathian min hret tira hlau tir ti a hlau tu ringot hlau tu hlir khovela hmuwa chuti anglam hlir puang chuak ring tu kan ni hi a hlau mani hlau om chu om he tu na nge po zol ne puan ngai me lewin hria lenga mitam tak nun na hlutak tak kan chana o than muala khata kan mang andan hi ril tak ani chung chu puang lo maila kan hun to ni min to na wagin a hlau om mani chu kan hret sa le tuna kan hret sa le kan hu mek po ani in ka hria chu ang khovel khuarel thil theng mek dilem lo pathian min hmu tir min hriat tir te kan pon chu tam tak keimani le kan mi thing pui te nge po ti hlawa ti thabar thin thil hi hei hi chu kan simanga ani adik loemo ti lampanga soi ka tum lova amairo chu hlau tu ringot mule hria chuti ang ringot pathian hret tir mi hring kan ni chon kan van duai ve ngotang pathian chu thamon tu tharau thenglim min pek atiama he leilung hi kan tanamal min som sak ania chulai kara hlau tu ringot pathian Inpuanna nia kan hreta kan soi si chuan pathian Inpuanna kan don dan hi a Famkim lo ni in ka hria pathian Inpuanna Famkim chu kan Bible a hin a chiang takin langa kan ti tur le ti lo tur te kan zom tur le zom lo tur te kan nun pui tur le nun pui lo tur thil te Bible min hril fai vek Sadhu Sundar Singha Khan Nepal rama ronga bol lai khan Tibetan housing ronga bol lai khan Tibetan ho kha pathian hi mu vek se piang thar vek se adu thane mangai me ma pathian hin na tong traya lalpa Tibetan ho hin an mu the tur che in tun IFA la chiang zok khen lo in puang te atia pathian na chan na chu
antan cross thia ka torna le ka thole na bak aya fe inpuanna turik sto chuang lo ati chuwang chon inpu Pathian inpuanna ne kan thret le kan don tam tak mithring ti chi ai chi te mithring ti mang ang chi te o ezona thlenga ngong thei chi he ang chi hi chu kan ngai tu chin deuh chu troning ka hria adik lo ka ti lova amai ro chu Pathian in thlamun tu turmin pe ka tiam te thlamun tur ta na kong min ko mu te zo pui chuang si lova lo tur hlir an muang mu ve lo te ta na chan chhe tur hlir hria in Pathian an la ka chu de ga ain puang ani chun kan Pathian mang ine po hi a huam zaw lo ngotang Pathian chuan mi zong thu tak hria ale chan da ba oma du lain heti ho hi chuan anma ni chan ang le anma ni don ang anma ni pon chu ang pom ve lo te chu shem huna kal tur ve kan ngai thin hei Pathian thu ni lo Pathian chuan mi sual ber kan ti le mi fel ber kan ti te hi tlan na thu hunin min tlana chandam na thu hunin min chandama kan tan van ram pakhat min buat sai sakti shet tur ni chuwang chuan kan mu le kan chan ang kan don ang chang ve lo te Pathian hena thlang ve lo tur kan ngai got na hi chu kan pai thla ka ngai ni tin ka soila du chu Pathian inpuanna Famkim chu Bible ani Bible pon lama hian Pathian hi ain pon ka ring lem lo kai chuan chuwang chuanin hlau tur engemaw mai zonga donga soichuaka midang da nun hroi sual tu ni lovin ho u Bible Pathian inpuan to na sa Famkim to sa hi bi ngunila izir chengang u Hebrajek tu khan tin ngati Pathian thu hi anunga thilati theya khan dai hriam ton engang ai po in a hriama nunna le tharau ru to le thingphal sang khophia in a chun theya thin luangai to le tum te a hreng hal thei ani ati hei hi kan nun pui tur ani hei hi kan tanak cho ani chuwang chon Pathian thu hi i ringila a in pon chona Bible a Famkim na Bible hi i von tlat jelang u Pathianin athu thiang hlim kan soile kan chiarte kan zawai ta mal min som saksela khongai takin he channel hi min lo thir saka in trying ti zong te ni chuan min lo subscribe a min lo share saka min lo comment sak tur khan in khongai na kan ron dile kalome